chibai le vek ule zanin kan thuwanatan thufingte bungruk changsom thum pahni le changsom thum pathum minu uire tu chuan hriatna anei lawani ama nunna ti chetur thil ati ani liam atwarin aming liawanga aming a chhelen bokang 60 days Tleirawli chapter 4 Ziaktu je Odri larin zwal cho o kanunati chuan ka chianu chuan alu alo thing nar nara lalnun fel nangi du em atili a lili po chuan alu alo thing tho in van eitlem hlom em bok ve mo in tho har le lutuka in ei theilawani kha kanu chuan ati nang nanga chei kham chuan kan chian thumin thleng kan senga ka u le kanu dor an kal ve thunga kapa ero chuna sankarate doranga ya wangin memo a khoi fela sankarate hi kan vai dor thin berle bungrwa kan lakna beran ni a aizola in lo in an una win an oma bungrwa hi tihan kan la a thlatin memo chiam filin kan rol bek china sankar hi kan in chunga hi chuan a ming a ringun khop mai voin chu bazar a chhuah ka du barnai chuan gas do khan shuk paina tinang nanga enge lili na lauti chuan korlum o deuh ka neya en ka du ka chanu chuan atili a kepo ka kalve du deuh thawasin lom chiama kamis tur en ka du ama na lei chuan tau deuh le lenga chiang zali somnga man ha se tok lili na lauti barbara anaw ne hian anin hal khop maya unaw pani chowi ti lo chuan anin swal uai reng mai ni chuti an soita ka chuan katan po bazar ve ngal arem khopin ka sha a kapa khan ka thudil kha phal thawa kanu amlo la hian dil non le lo I acha in ka sheta bok lo tleuhlok mai ti in leli chu ka kawa ka thleng silai kal sanin kapa te pindan lam ka pana pa kapa le khasam mol chu lo hoi chuak vuta engma soilavin min lo en deuh hu a pa vu in hiang ka chante bazar e chuan tum thawa jacket le bu chu ka en ve ngal du e khati zal zala avarem chang tak om ve ti in ale khasam lai bok chu aboi pui jom le muala kan ti zo photanga poisa ka lo pedon chenya kala din reng wang chuan alo ti le a phur devin zo kalam ka pan le a kan bazar don ya ka ti chuan ka chante chu an lo ki ngal cha a oi barna iwan not fai lo em ti in ka chanun gas do kan uluk taka no ve fai ang dia ka akal san chu ka no chamol mula kha ba kina fai theilo ti in a phone sika a khivur vur bok awan oi lo tak ti in thlengsil na no fe in ka not mol mula alo fai thei khop mai kanin ti fel zo in ka pindana kan chawa ka in sia mol mula ka chante chu kan ina in makeup ve ngal tura ka ti awangin anin makeup ngal mol mai bernai chu hanrei khopa lili nen in hnoi lama kan suksana kapa po pindana changin alo chuak chia poisa aron chiar chuak mual mai ivanal em ve ti in min lo nu ivarvara ka kor hak chu keipon kalau bi ve thuak half neck chunga oversize denim jacket var ka ha a ke kortai pa ngai hale topin ka u phe kho ka lak sakha ka buna ka in cheite vurpo ka she chuanglo ka bob sewang hian ke kortai thi chu ka in me ve shim ka pa chuan poisa min lo pe a ATM card kengla I dai lo le la chuak le mai ro min ti a ma si angai ka ring lo min petlem lo e mai pa scooty mangdo nem pindana alut le tur chu alo hoivuta iman du te chuan mangla tlailama po dora changin inu le u shoi hotel an ngai don thawa motor ka lo king jok mayang ati chuara kalo nui var mai kalo me pa mo ti in flying kiss ka pe mol to bernai lo suknu in lili te in lampanin kanin phur pheya lili na khala kan kwal le zuk china veng chunga chuan traffic duty anom lem lawa bazar chwa don ero chuan aboi thak ve deuh mai the ma che chu ero na kinarela bernai chu scooty in an ina atlanga alova in siam se ron phele mai ro che lili te ina kan lu chuan lom chiaman thleng alo sil mula I thleng sil ni ania choi ei chhuaka tlaila mai chil thawang alo ti ngal zata lili chuan anui so deuh pat mai odi I lo valen du lo em ve lili pa chuan chanchin bukeu pa hian alo ti a chutia moni le pa kalo kal lai ni om fu theilo mai zo kalom ti in kanui changa ani te takang khai vanal zar ve khoyange kalin tum ati chuan liling kan bazar tur thu alo shilwata
numa chuangin lom siama kamis tur lo le ngal turin alo ti zat zat bawk a u le ka du lo tlom deu lo le le don Christmas ma sami po kha voi ni kan suwa a davek a rong kala le zia silmuna changin anawin alo ti lung lunga ni etlemin ron le quality ve deu to la a mami kha chu a che em lutuk ani in ani lo reng reng numa chuangin alo ti ngal bor bora ka chian nu ero in chung lama in siam turin a chho thunga a rei lo khop mai alo chuk thak chuan apa poisa adila lom siam ala chuan kamis thave deu hlek lo le turin alo ti ve sek bok ni eron le chak ro ti in bazar a chuan a wale ta phor mual muala a chem muang khop mai lili pa hi puc a thoka geography department HOD anime ka pachale zaidam ka pa ang chi akanela ni kabul ani hi chuan lili hi a thla zalen ve china mi hi aring ve le chhong ti na ni ber chu kanu chuan sha se a chek tlak tlakanga che chhong ate vai dor ti na nui huk hukin ka ring barnai ron thleng phaya kan chwa don chuan a u chadeu o lom siama chuan ala ti shama lili chuan champo chang lavina in siam chiat khuma nu lom siama chuan ati nga lung lung mai lal nun fel o ti sak ve mai la numa chuangin alo ti nga lang langa aron le ring ro nang po ati ri kan sha chuan kan chian thumin kan nui pat mai traffic point len ma in Dominica local dona ka chuk theyanga inin phur theyang barnai chuan ati a kan nya lem lo go sapo kan bazar tur thu chu ka shila ala tholo nge ka message po la sin lo scooty chu kai man ka khala kanunga mi te pani chuan fiam thuan lo tho ngara bernai che pe lu tuk chu kan kwa le zuk china kalovin le chiam china enga phe chuan angai lo traffic point hen ma ko ya kan dinga Dominica chu arei phiana darza ken chuan dar somari don to dor shan shana kan lu kwal man lo ka hlaw leitur kan nei hawa in person lom ro pui chi dar som le chan ve arik meu chuan an lo thleng ve ta a karin lo de win ko sapo aron lang hlol mai a bike chunga thu ina khivur vura in bua zo ti sha takin asam ala nom chap mai kalang uin reilu tuka ti in helmet ka khumol mola ka passenger princess ai chang don nange alo ti chuan kalau nui pat pata lili hi ka passenger princess ania ti in scooty a chuan ka chuanga lo chuang ro le ti in lili chu ka mela chu ti mek lai chuan bernai te po an tlan chuaka ka fanu hi ka thi tran jawania ti in nui suk suka areu tak hian tu mo ka hnunga chuang alo ti hu a nangma kha lili par ka fanu ati a ka chian nu chu abang bo ngotang kalru anunga chang hian ka lo vengang cheu ti in a helmet a khum mol mola kan tlan chwa nu chuan ka chian nu chuan fanu chung chang vel khamin zota ka shilfia chuan anui hanza khopa ka hnunga thu in anui kar mai ka hnunga tlan chu dar thlanga changin ka va en le china ka ena piangin khalfim khur ro ti vi ang mai hian aku zung chal min lo mu ta china ka nui ati zareu tak takani bazar lu do na bernai ten min lo nga ka parking rem om lo em mai ta hian da ila ke in kal mai ang u Dominica chuan alo ti wangwanga go sa chu angai chang deu ala hlama ma dorpui lama chawila garasa kan da don ya ati chuan kan tlan le chap chapa dorpuya pharmacy an nei takalom ta chona da theyanga tlemin kalna tur pa thui wak lo bokang dorpui kan thlen chau chuan ko cha chuan min ron le pela min lo zui mai ru ti in min ron mela gilet pharmacy ti ko ta chuan kan dinga go cha chu chukin dor chunga aluta ehe engei ron ti don nula senior lampang to hian alo ti hapa ke ni ho chu min mel kwal thuak in garage kan lo ho lokang ti in chabin khai chu ala mol mula te sangin studio wa ron phei ro ti che kha o wa phei nge ro I phei lo chuan a thin rim le ngotang alo ti le mol mula ka pei to lo pakhata chuan a ti bulbul ngati mo poisa po kan pe don a ti che lom alo ti le a kanun min pe dai to ti na ron chuaka I u thin rim le don ani kha chung lama mi chuan a ti le lang langa ke ni ho chu min en kwa le shek sheka tiger sang zeli thin rim te mai a ho e mai a ti bul muka anin biak dana chuan chu nu chu a u ani ka ring nula upato lampang vunnal deuh hi ani a tlemin akhal deuh boka mizo nula a chuan a lian pol ani mai the garage kanin da fel nuwa kanin zui chuak dia go sa chu anung bera akala
Lili nen ingka rialin kan kala kan ma bernei le abial pa chuan kala. MC akal photang u kan ti awangin stepa kan han chhaudia dia. Kan han kal deuh cham chu min en du hlom khop maya. Kanunga samwar chu nula ten an mel du hle a. Nula dang chuan a samwar wang hian an lo mel du viawa nu mai theya. Ke chuan a pian nal wang hian ka en hu in ka ring. Bernai korlum du chu kan leya. Hual na sa lo ne awangin a lei ngal nala a ol sam khop mai. Chuta chuan leather jacket po an lo khai fara. Moi ka tilo. Ka du chi pakhat ma om lo. Apia dora po kan en le a. Ka du chi om chuang lo. Kan va kwal na lama boot ero ka du chi takaleya. Jacket ero ka du chi ka mu thei lo. Dor pathum kan en hnu chuan Dominica chuan anin to mel khop maya. A eng chi nge moi du le ati bui buya. Sial deuh ka lo ti deuh maka. Mi sial bernai po in sial deuh thlan chuan lo kha ati chuan go sa chu lo nui huk huka. Ka thil tur kan en kwal na lama. Lili naw thil tur te po kan ena. Hei lak sak ro a quality a cha. Kapa po in tiang hi ha china lom ti in kamis olive green lam lek lek de chiai chu ka kengwa a. Ma se arong kha adu angem le ka chian nu na lo ti hapa. Rong dang po om lom ti in anun la zunga. Atopa chuan olive green chu ala le thau sia. Ti khan ke chu handbag ani mai leli chuan ati a. Ke ma jacket tur enin kan wa kwal le a. Ka duang po ka mu thei lo Dominica chu anir to a. Bernai na lo khap le china ka in thlasung lek lek to. Poilo ni danga ka en mayang ka ti ta topa. Lok o ti in go sa chuan a phone a phora tunge mo khol don ni. Angai thavung vunga. Tiger enge chante dor kha aming ti na chong bulbula. Leilama mi chuan enge lo soi ni. Kha amma leather jacket veli leina kha ati chuan kalau beng khon ngal wat. Ole ti in phone da mai tuma leilama mi lo chong le wange angai thale vungvunga. Ka pe to lo zeipo ka zei lo kha ti in phone chu ada zuya. Local ro ti in min lo kaya. Ground floor a lo chuk ru high five fa ti in a chan pa chu amel le a. Lili bag tur chu kalau ti chuan thil ei zwa kan en don ya thil zon kwal angai lo khatiang kha chu ke chu amuna kal ngal ani mai ti in ka chan nu chu akhicha a alo in thlasung vele ringot to go sanen chuan kanin zui chhuaka ka kuta chuan akaya kum upalam deu kan to apiangin rangdevin ka thlavut china iwa hautak ti na nui suk suka a ho po ka ti ve vak lo kum upalam ke ni ai opa ti sha reng mit mo han in kai vel kha amoi lo ka ti ve zong tak mai ania ka du vak lo a soina mun chu kan thlenga leather goods ti dor hi alo ni a kan lu phata changin go sa chu an lo she em khopa an lo be cha khop mai enge kan du min lo zo zunga an hoi hom khop mai hey princess hi ati lain ka lo mel ruma ati ang lo hi ka ti thei dor ngak tu nula pani ke ma ang royal vel chu an lo lai em khopa I u ka shil don ti in nula upato lampang dor neitu nu ni om tak chu akhi deu cha a ke ma min lo en chuan kanui toy khop mai leather jacket ron en tir te sial dewa mi du kha alo ti le hama ka signal ve te chu a she thiam du lo der tletamoni oi iron kal fu lu tuk chonula ma kan chop chhuak ang kan lo ti chi a nimina alo thleng chi a tu manan le en lo ti in pindan te a min lu sana I a thei chu nu lu vele chuan ka ti ngal khara tuna khan I muya khan du tho devin a soi zo mai na mui a mui kalo ben saka alo nui huk mai a soi ang takin jacket thau chu moi hlum takani aman po atlom lo hlum khop mai ka hachin zela go sala chuan thil dang alo en daya gloves vela en nin ka sha hei hi amoyem ka ti chuan eng po khai in mele don tho I du la ro alo ti ringota awan ha thlak bet thei tak atopa chuan ka du ka thlang felta a ka du thu sam tak pathum jinga pakhat ka thlanga kan kalna chu fu ka ti tak takani go sa chuan leather gloves chu a en ro renga la ro a thania o leather kha quality box si dor nei tu nu chuan alo ti a chai ti em min lo ena ti chuan ka she thiam lo glove chu ko chang omna te hi a kofara a bol thwa boka mi nek nan mangdon ta se atwar tu ni chu ator hlel om via win ka ring go sa chuan ot thlunga nganiang ala tange nge a
ka jacket man ne na pek ve ka tum chuan kan in hnial na chamaya ka pek tir don lo hi ani top atira po en tum sa akal kan ni a kan bazar na min ron zui ve chawnia ka hnial fit thla thakang dor ngak tu nu chuan min mel ton zak zaka annui azak hop mai heta hian lo ka jok ro ti in poisa ka pe a ka tlan che chhuwa ka anoi chu ama khalo ken chhuwa ti ro ka ti lang lang bok kan chian te omna lam kan pan lai po chuan ala tum bur bura ke in kalo nui tlon tha a ka kutin ka hmui ka toka abianga ka hanti sik chuan alai cherang khop mai lu lu tu ti in ka kong aron mer sala za kalo ti le pek viau mai kan chian te chuan ei turan lo order to a dor chu alun ve reu ema wangin order po an lo la da chuang lo I du chu in mu thei mo ti in li lia lo nui varvara ka bungat ngata Dominica lo nir na samai kan lo cha kep chewa fried momo ka cha sak che I du le don thawa ati chuan kan hnial lo khop mai go satan engi an cha ka zo chuan a chian pan cheeseburger atia lom bernai na lo ti vata Govinda favorite Dominica chuan lo ti a khivur vur bok order nga lai chuan kan ti ham hama lili le ka bial pa chuan in hnial bab bab maya go sa chuan a passenger princess ka ni lo chu ala na khop maya lili chu atlang nel ve to boka ami zia po chuangam ve ta dewa go sa jok chuan hnial hne mangtlat lo ipa ka ni hi ngoi mai ro ati chuan kan nui dar dara ama la chu han tum na che em khopa awan no pang cha tak o go sa ka han en chuan ka hnungai thu ang alo ti maka ka nui kar kara ka buta sok sok ka khongai bur bur reu emasin kan ei turan lo da chuan kan ei mol mola momo chu ei ve chin te ti in go sa chu ke na min lo bar alo ti rewa kanin bar lai chuan ka chan te chuan lo nui kur kur mai an chang thop cheese muam chu ate hle mai ti in go sa chu thau thara a ei zo rang khop mai akal na lam ka en chuan counter lam apana kan ei man apedona ni karing ve top karing swal lo hle bok kan nei zo chuan washroom a me che ho kan kala ka zun zo aka chwa chuan bernai chuan makeup lo in hnoi chamol mol mai lili bag en na tura chuan kanin zui le dia dia Dominica chuan aning to viawa bernai na kai lui det deta kan ma chuan an kal duna an nui za thlak dun tak tak ani Jenny's handbag collection a chuan kan kala bag chu nei nal hlom takan ni an pe sa ka mu po kha lo om nge ya ataka chuan nal tik tek takani ka in wang lai chuan kan hunga go sa lo dinga ama mi kha em ni alo ti a ka lo bu ngata I du chuan ka leyang che ati chuan ka lu ka thing nok nok a to ro pui chi a tiang te chu in le chi po ni lo ka chianu bag en chu ka va en pui da ya go sa chuan bag chu en vung mai ka chianu chuan bag dum nal de wale ya kan chhuwa ka kan lir thei da na lam kan pan ngal nal dor kan thlen le chuan chhun thil an lo e ve meka chabi la le turin go sa chu dora alut li a ugresi heye in monu tur ti in Dominica chuan min ron ko ka kalo tol son rang khop mai ani mo khoi mo nui varvarin ni chi na mi khan lo tia min lo en chuan ka nui toy tak khop mai ka nui toy tak mai ka zaklu tuk chuan Dominica chu ka mel rom ringot min lo kwaro kan holama chuan go sa chuan ati barbara oi angai lo hi avot po ni leilo ka ti chuan a bike chu ati phuda ta a malama ka in thelo pa helmet ka in to dat nge iwahan a em ka ti hapa kwa ka ngai lom alo ti chuan nernak nangin ka zukwa sagla chatang chuan ron khivur vura kalo mil rom to tlailama chuan ke ma chawin ina ka oma rong ka bola chume siam tur la chu ka wahan van em khopa kanu ka khola ala mai theilo le ngal aron lak chuan chume siam tur chu miron shil ngal zata an boy de nge midang abele lang ri china enge ka soilai kha aron ti chuan an cham tlak tur dal kan tur bin steam tur chuan enge dang kalo ti zungzunga salat siam la ti thak to su salat an ti thak ngai lo he hu zela che aron ti a chung te zong chung kwa zirani aduinan ti thak lo mai lom chung te chu siam tu thu ka ti a I thu ni lo aron ti chiama ka dang ti der mai chuan enge dang kalo ti ta da ya ka shelo alu ti khakang la a than kin to ang mai khan chan to lo la alo ti chuan kanui vur
ka alu kan lian deuh khala she ve reng ani hi langai thlapa in rong chu ka bola ka du ber thil thar ka nei ta boka ka mut a fu riau le ngal darnga vela ka chung te an lo ho a ka nu chu aron in la chaw em khopa in chawim ka lo ti ve te chu chawlu tu kal son te ati bakhluk mai zan re kham chuan lili te ina riak turin ka pheya a hlat lem lo wangin scooty po keng lavin ke in ka phe ngau ngawa barnai po lo om to lili pindan an lo ri ham hama thomno an lo phor kwal na sa khopa maksak deuh dovin an lo in che chu ni in lili te ina kan ria zan chuan girls night dik tak kan manga camera kamin shake it off ti la a khan kan lam chiama runway so tak kan nei boka thomno sang ha in barnai phone in thla kan la a kan beina sa khop mai zinga chuan kan tho har khop maya tu man min ron ngai ven lo wangin dar som pakhat do na kan tho chiak nge barnai phone ri in min ti har lo phe che chuan kan lamu vekin ka ring cho po e lovin barnai te ina kan pheya a chung te jin tur kan thla man chok ani odi etlaya cho lo e pui ula lo ria pui mai ru o kha akal ve du box ri lo barnai pi chuan lo ti langa barnai nu eroin engma a choi ve lem lawa min nu var ringo thung barnai poisa pe a pakhat la chuan han dil bel na sakhopa anin pek bel ta nge barnai hian a chung ri la kho har ruk na nei thinin ka ring ve a chan chu anu le apa hian an duat lu tuka ma che ke ang hian zil haw na le wap lum na hi adong lo ve lu tuka ti khopa kanun min shing na chungpo hian ti hi kani a barnai hir halu tukte mi palaka awm dan te hi dem lo na chin ka nei chen an liam nu in ka pa ka bia a kanu ka biak chuan min haune ka hlaw ve dewa barnai te ina ka choi tur thu le riangal tur thu chu ka choya a phal lo don lo ti hi ka she ve e machin thil ei zo in blanket nen sofa a tv anin kan mu diala kalo mu hil nge ka maya nul thuak tu om chu mu mang ang ria win ka sha a ka har chuak theilo reng ka mut na bula insul pel de sung chu ka mu veka an bob chia ka mu a an mel ero ka mu phalo ka biang chu an la chul renga har ka duwa ka har thei der lo le ngal chu ta ka she chuak thu ta ka ke jung pui chu ti che tumin ka be ngara ka ti che e ya ka thei top cheng ka ti che le a ka har ko ka mazona tak chuan go sa lo khi varvara ka meng phok khop mai tlailam good morning alo ti a ka biang ala chul renga anui varvar bok eng e umzia ti in ka chu chuak loya pita te ba thawle mi pakhat kala sha ngai lo hian lo om tel boka pita chu lili bul che ta lo chu a khonge barna e ka ti chuan heta ka om chauka tangin ron ti langa go sa chuan ka sam alo chu mam puata kala ham hai khop mai kabula alo chu thla a ka blanket chok chuan min lo kwa hluna banga chana intar ka en chuan tlailam dar li alo kok wa a chaukalama tang chuan ar sakan rim tui deuh aron nam hama kapum aringal rai mai an tv en lai chu enin ka chutum buawa engma phei chu ka mulo thophan iwa pena don em o go sa chuan alo ti a anui zui kur bok aminta ti in barnai le bial pa non in zui pheya so kan e khom thu tani hi ki ma ania kalam mu ngai lo pa kha enin barnai chuan ron ti ngal barbara ka shiat bia lavin an chian hawa hian alo watal tam om em vi o ka ti ro to madari chu dominica khan min enin alo ti wangwanga kamel rala tv bok ka en li a hi an chian ho mother adu lo zo ngai om chuan how she lawang che kutte po athak she don lo che dominica chuan ki ma chu a shil molmola an nui dar mai chuinan ala ma dewa wangin kan la omvel mai maya ka chutna achang pu in ka thauchon lo renga go sa o malum ngatin tv ka ena anin aban se thwa min lo kwa bok bernai te pani an bauda ya pitala chuan lili chu haudeu zotin ati boy renga bin hi tinge BEEN anti lo ti mai anin zota lili la chuan chan ngai na shelavina nuya amit tu yatla phung to pitala chuan nui ti hi sa pho chuan smile antia ma se kha nang chu inui ve chuan sa phawin cry anti ang zo khan e om da yania ti in anui kurkura ka chian nu chu nui a in sum na salutuka abianga tai vek to zanre kham chuan nula pathumin thleng kan senga mi pahau chu sitting room anti ti bar luma
bike chung chang an soya an chung ring hlom khop mai go sa o sha tumin ka beng ka lo len ve na cha khop mai zan in chu I hunania o pita chuan ati long longa garling lampo an ron lang dona lom dominica chuan ati le a an thu soi chu sha chan tumin ka beng ka do ha ha a innu ishwai du chuan shwai la midang angai lo go sa chuan alo ti bulbula na ti siamtu chu dominica ani enge an soi zia sha chak lu tukin ka thleng sil lai chu sitting room lama ka on roi ya enga ti vak nge lili na lo ti chuan ka lo on na sa hle to chu ni in ka in siam thawata ka thleng noi sa chu ka thleu ngal mol bawk kha hi mangru bernai chuan toothbrush thar pani aron the chuak mola kan chuak don bok chi ka thom no in hamai don ya ati zom le a lili nen chuan kan lo then tha ringot bernai ya ni chin mai an ti chung chang ka ashiat ka ring tlada chauka chhuah san tur chu ka potle roka vaka ti in min en ha a khonge kan kal don somi te son enge an ti don enge kan ti don ka ti nok hoka ka zo na chu amu mal lo hle ringot ishi mai don lom ti in a then songa ka nge reu tak ani zan ti ra chuan tv anin kan chu khom deuh thapa pita chu lili bula ngota thu a ni chen chuan anin hnial baba tu na chuan phone an en don der to a ka nui mai sangpu hi ram nuna nge heta omle ki makhana lo ti a kabula thu go sa chu alo ena go sa chuan chang lovin angoi ro wa ama ka en chuan ngun taka thil ngai to mel hi apu a I chan pana biak chi chu ti in ka ngok zawa a hoi ngal vuta mitmein ki machu enge ti ni om tak hian a khabe akan khum zewa ki man alo zo that le chuan heta om ti chawin a changa ka phur riau zan in chu nangma pitana ron ti hluaya a soi zo ma in go san alo mitme wangin angoi le daya an pahni chuan ka en ton zak mai sangpuya ka lo wazai ti ang ti in ki machu dar kwa vela chuak daya ka enjui hu khatin enjui hu chu ke ma chiamin en ro abana min kwa na chuan ka lu aron hera ama ka en chuan lo nui suka ka nui ve taringot dar som le achan ve arik chuan kabula thu chu abet meu to lo sana a en deu seka ke in bernai soi kha lo ngai to rawa go sa hian kan kalve aphal don lo ria win ka sha a ma se tu na om dan vel wang hian kal nge ka tum bur to dar som pakhatari chuan pita kan move mai don em ni ati bulbula min lo enin toy de win min nuya nia poilo ti na chante pani chon ron thawuta kan hanin siam phutang bernai na lo ti chuan local lawang go cha hading de uhlaya remchang ala in khongein kal don ka lo ti ve wata khoya ma kan kal don lo dar som pakhatari to a ho hun viau ti in banga chana intar chwa ena chiang lu tuk tak mayen do ta soi ti ka sha ta wangin fin rol ka chwa ve ta zaya in kal na tur ka sha lom bernai min shil to a injwal kan kal lo pu in scooty in kan ron in phur thawang kan zui thawang che o ka ti tabar bara beidon mel zetin go sa chuan min lo ena kalang u ti na chan te chu abia a min kal sanin tumamo kan ron zui ve na lama che u boina po kan tok the kan zui nge don che u ka ti le ngal lok lo in siam ru kan venga kal le lok ti kan nga ya kan ron lam le ang che u ti in ka samtlan ya chu ka benga lo zepa atong dam thup mai taktakem ka ti chuan abungat ngata in thuam lum thara u avod don ania ti in ka chante nen chuan min ena an chuan nu chuan bernai pindana lutin kanin siam sanga meichia an chelo thei ti ania ti in bernai chuan jacket ti ron the chuak popa anwaya khan korlum in hak tel du chuan hetami hi lo thlang mai ro u ti in lipstick a in noi ngal mol mai kan chian nu thom no le phekhok vek in belin kota kan loading chama chutia zandar chom pakhat pel to kan chuak tur chu kan na sat mel hi ka tiril ru khopa ma se go chom dan vel wang khan sha chang ka du box si go seti chuan lo thleng le har lo aron in thak le vek to a bike ron khal po chu adang le dai to kalili par lo kal ro le pi ta khana lo aron ti a dominica lo nui huk mai lili chuan min lo enin apan pheya bernai po abel pa bike ka chuang kai thara go sa chuan min en vunga ivan chelo ve nui hau lo hian ati supa nangpo ka ti ve hapa adum langin ron in thuama a jacket puan chu leather de urewani a ma se leather puan hlang chu ani in ka shelo a in me ka ti min en reng don nge lo chuang don ti in anui suka a bike nunga chuan kalon kai ve da thuaya kan tlan tho ta ka chuan a vod vur maya
katak sa in tuam lo chin ka kut phale mai vel chu a hit thlur to mai kan tlan zela ka ma mi chu atong tlem khop mai kan kal lui ve hi lung oi lo ni in ka sia ilung oi vak loem ni adara khabe ngatin ka zuti sepa timo alo ti toy taka I chong du lo ema ka ti chuan alu athinga lung oi ye ati le ringuta atoi khop mai nang ma zu kha ilung oi em alo ti chuan ka she thiam lo khop mai tinge lung oi lo na tur enge oma ka ti chuan zan ina min zui hi in chir mai the ati supa kanin bezui to lo ko puipo na chuan kan ding data midang ho po thingkung hnuai kong si ran lo khom deuh chapa lili ka en chuan avot ati mel khop mai khunge go sa chuan ati vuta an local mek pita khan lo ti a lili dara akwa ngal sot sot rei kan ngak lo bike pathum hi an ron thlen bela ama sabera lo tlan chu kan chu ena local ve ki makha ani a adota lo thleng chu tunge ka shi hau lo anu nung bera ron tlan chu taksalian le sang lam hi ani a go chanin anin chen mai theya go sa ai chuan asa a cha thung zan in chu kan va chang cheve ti na helmet ron phel mol mola he pa hi ka sia umam boi chan pa uzo than puya phir pui pa ani a min kha ka the ngil thut ka sha ve reng chin kham o go sa tin en lo in kom chin ti reng ka lo she lo changchia dan nuam chi pi ta khan lo ti a go chale chu pa ti lo chu an nui dar dar mai khunge pa thawa go sa chuan lo ti bulbula a thleng to chu pa chuan lo ti le a meizia la chana azu khunga lui luya go sa lo pek chuan lo ban wata anni pani in bia chu ka en ton zak zak mai sangpui kal do nang u kan garling lombok chi ki makhan lo ti a ki vurvurin bai ka alona e o ti khan amin ka she chuak le cha he pa hi sangpui ani take midang ho chu anin phur liam sap sapa go sa bai ka chuan kalon ve thuaya kan tlan chwa chuan kan hnunga sangpui kha lo tlan ve a ka ma mi chu angoi choi ka ti tak tak ani nuam po ka ti vak to lo kan kalna mun chu mun pil ril deuh mai hi ani a chuti chung chuan lir thei kalna tur ero a zela a mun thlen don chuan thom ri deuh lai po ka she phato ka thin phu chu han rang ngal em khopa mun cha le thiang hlim tak chu ani lo phot bike le car ti ang reng alo in pak deuh nuala kan nom na mun ka en kwal chuan mi mal ram a ang ka ti farmhouse changkang zet alo ding lu a chuta chuan an lu chuak zung mai kongkwal deuh nuai hi ka mit mu thei china ka mu a enge ani ti chu shil kher ka ngai lo aizol mi hau chafa om chadu vak lo ho bike in tlan siak na hmuna ka nom me ka ni bike ka changa ka chuk chuan go sa chu ka en vunga a in thuam dan te a bike ron ken te nen chuan zan in hian enge ati don ti chu chiang takin ka sia second phase ai tlan theyang chu hei partner in ei lom ki makha na lo ti a ki vurvurin ke ma chu min lo ena katlam don lo go sa chuan lo ti bul muka zan ina om dan hi ami zia akalam hu ngai lo lamani ati muk te hi kalam hu ngai lo anui lai te a wang lai te kalaka apang chang lai te kha ami zia ka mu chun te an ni a zan in hian ka mishiat gods pe lakha ani hau lo ani chuan sing kha chu kan los le don ani mo ki ma thau khan sang puya enina ti le wanga farsa katla nang kabula ding chuan lo ti le a sang puya chu lo nui hak sang puya first se nang ilo che khanang chu ka ti partner pui nei cha a ki makha na lo ti le phara partner ati apiang chuan min lo en tel kher zel le ngal chekana ka lo tlan don nya sang puya khan na lo ti khawa go sa chu ena ke ma min lo en le in nui chuka ma se partner ki man lo ti le mek lain anom mayang alo ti supa ki madara ben thuka tu ma po kan chong to lo in chunga kan luta mi padang zong in zuan in lain sang puya le go sa chuan an in ve hau lawa go sa bula po chulavin ka chante pani chu an bana ka ku a karil ruwa chuan zona tam taka oma sei chwa dan po ka thiam lo in tlan siak tur ten zu an in ngai lawa an in tlan siak zo a celebrate nan an in chau chen dar khata in tlan siak an chan dona first phase chu mi pahlang an ni anga avoi ni na ero meichia an phur telang ti hian team khat an nia face pakhat zok ka an chak chuan cheng sanga an la le theya apahni an chak ve chuan cheng sing ni an la chen an bet le thok ti na ni chu bernai chuan alo ti zunga a she khop mai kan shiat lovin alo kal ngun viau ni turani an valop om lo ve poisan van ui lo lilin alo ti chuan bernai chuan nui haka
go sele changpuya chuan pa thawa po kha an tlana piangin chaklawan nei lo bernai chuan lo ti le sa cha a go chakawa en chuan min lo en runa kamil rei du lo za chela ka sana ka bia dar som pani le achan ve arito me che pathum hi kan lampanin an local phei ata anin chedan mol chu thasi khowot an she ve lo immunity mai turani en vak su khatin chotiang angson an local big lawania heta anin thak so lai ruma son ti in bernai chuan min lo shil lia karil ro she theim moni ka ti hial local lok te ti in go chana kut min lo pe a banwatin ka thau chwaka min kai data me chi local phe mek te khan ke ni pani in kai chwak lok chu min en de hu le ngal mun re de ulai kan thlenin min din pui ta chawa akong domin min en vunga amita ka en ngam lo helai mun hi ka ngai na lo e masin ilung oi lawem ati chuan chan ngei na ka shelo tiangai thian itel ve chin ti ka shemya lawa ka ti nanga tlangwal fel tak ani lo ti chu ka sha ma se hei em hi chu nu na thap tak meu thilani soitur she lavin kan ngoi don rawa rimoi maksak lutuk enghla nge ti po ka shat lo ri thum tum chu thom chunani min lo an block kha in chirem aron ti chuan ama ka enwata ka lu ka thing nok mai mitzin sanin min lo ena ka ham hailu tuka ka tile hapa ka sha lom local te ti in min ron bana ka pan nai chuan min lo ko a hei ba khi ishat lau tur zeble chuan ka ishat lau tur zeble chuan ka nei lo ati bulbula a phone alo rek chuan a in la shanga a phone a lai chu a in zoka chang lovin min kal son puya farmhouse pona khan kan chan te ho chuan lo ding khom la ya e so ta cho dominica na lo ti wata ke ni pani in kai phei chumin lo en deu chap lo in ring toro sangpuya khan lo ti a kiman glove alo bun tir mola a helmet khum ma chuan mask si avwa helmet keng chungin min lo pana thin phu de pin ka lo en reng to a phone a lai phorin ngai tuan a thlak lo nei chu lo thona ngai lawania ti in a phone min lo pe a hey princess ka choi omzia isha tiro I hwal sen em kha I thin cheboka ti in a kivarvara ka lo bungat ngat mai a bike chunga chuangin intlan siak turin a interview nga la an tlan chwa don lai thlengin ke ma ngut chu min ena number chu te na changin an chhiar thla a 3 2 1 ti rualin an phit chuak voka ka om ka lo dom ngoi mai I lau thong ani kha pita chuan du da te vin lo ti a an chian ho chuan an nui dar dara chongle atum lai mekin pita sangpuya khan lo ti a angoi ngal maka min en shekin anui ru bok ka lo ngei em ringot to tu ma mu thei china an lang to lawa starting line achanga meter som emovela chuan kongpeng dang hian main road thau chu aron zom le a chuta tang chuan an ron lang le don ani ka ring a munelo omte chuan ring lu tukin la an play ya nula le tlangwal te chu an lam huta kabula omte po chu an bang big lo dominica le pa thawa khan lam dun na chamaya dominica chuan bernai bana awwanin lam pui phe thi atuma dominic I over lutuk ka chanu la chuan lo ti bak hluk china lilin ka gutaron kaya ke ai na lo hlau thon mel le to jok sangpuya chuan konglam chungun fe hian a mel renga a bek apong le chol china ambeng room ka ti don nge a en laya chuan a ril ruwa pe po ka shelo bike thom ka sha dwalin sangpuya chuan yes ti in malam panin atlan pheya a en nalam ka en chuan go change chu a masaber ra ron langa ka thin phu chu a in thum ron tluta arang em bok alo thleng chia chu kan mi pahawan tle phei huka meiche pathum chu kan din na nga ya kan ding reng bernai chuan ka ti reng khamo ti chon kar le dominica tlan le anga an los le thawang ati hama ka lo mel room em to kan shat pui mi alovin alo kal chin chu ania ngai tu om lu tu khian nula havin alo thlenga piang chu in turan lo pengal zela rui mi alovin anin elve chu ania anti dan chu fair ve tok takani renga ma sile zanla intlan siak te chu thil pa ngai ani hot silawa kan mi pa te chu kan lampanin an lo pheile a go sale sangpuya chu anon in kwa pheya nula pakhatin alo bek bor sara anau lo pek chu pidan alo ban khala nula chu ameng room khop mai lamlo kang ti le pitan pa thawa ha kai rwala an pahni chuan kan ma atak in ko in an vir chiama
an ti ang khan Dominica le ki ma khan an ti ve zata an lian bok si an a ka ti don nge an wang tak tak ani ka lili par local te ti in pi da khan lili a potela bernai lo nui hak hak mai hey princess ti in go cha chu alo ki hoya omzenei de vin kalo tum de bar bar nui ru in min lo pana min ron fo mai atum chuan namsonin kalo thle chon wata anui hok mai ati ang lo the a chian ten om ve veka min ngai ven lo ma che thil ti chi ani lo shim shim tu be ringi partner do na ki makhan me chi ho chu min en kwal shek sheka sangpu ye chu a en le vung vung boka sangpu ye chuan engtin ma chang lo meizial a zu khului luya a meizial khu chu awan lama a invial chho chiala a si wang wang bok in tlan siak le tur anron intersap sapa meichia po anron tel ta noka sangpu ye chuan a meizial zok lai payin kan lam pana lo phei mek nula chu chem chu a lo kheu zuwa chu nui varvarin athil ken lai chu arem chang chang a pe a sangpu ye chu azui ve mai boka an mak saklom tak tak ani local te le ti in go sa chuan min lo kaya khonge kan kal don phok de wakati chuan kati chak deuh kan ti don ti min kai hlok hloka go cha kati le hapa alo ki hui ringota min la kal pui reng tho farmhouse pia dewa tengkilian le chang dewa hian min lon puya aste pa chuan min lo dom chawa ka hnunga local ve jela ka tlak hlaw ni om fashion in min veng reng bok tengki chunga tang chuan awana lang chiang khop maya arsi te po ande chia chia mai amoilu tuk ti hapin van lam ka thlera ka hnunga dingin ka konga min lo ko a king zong zong ki lo chuk ma che an tluk chuang lawang che ka bengwula alo ti lum ham hama ka lo nui hak hak mai engtiang che in nge min mangai ti a ka zo na chu ati chi pu ani emni alo ti a anui zui hok hoka ma se engtiang re nge ka mangayang che ti amin zo chuan hei hi ka chan na ani zana archi i tleranga i chunga van archi anom chung chuan ka mangayang che chum dumin chung archi te chu alo hli ani po in archi chu a om reng ti siang che go sa chu ka en wata nui me la pu hau lawa a thu tak em bok a konga ko in a oma ka be hle a duat devin ka samalo chula ka thinlung ka ngai tuana ka thluak thleng hian lu lo na nei lo ka ko chung hi paldar lo mun reng anei lawa a zun zam mia min fan chuak e machin tengki tlanga chuan kan thu a aban sei thluam chuan min lo ko a arsia chuan kan ming kan jak du na kan fa paming dur ti in ajak neu ringa enge azia po ka shelo enge ji a tin ka lo nui hak haka thio lerin zwala alo ti chuan kan nui hak hak mai arsia chuan kan du thu cham kan chukaya kadara lo ko in miron fo wangwanga ka ngonga chuan akut achet riaka mipui au dur le bike thom ring em kan shat nu chuan kanin thla ve ta chawa pheyang le an zautlat ati chuan tho chuakin tengki chunga tang chuan kan chuka achuk macha a step top dona chuan min lo pom thla a in kai realin kan chian ti omna lam kan panduna kan chian ti ho chuan lo ri ham hama nula pakhat in sangpu ya khana lo pe meka a in tur cha chu tlangwal pakhat hian lo ben per sak maka pi ta ti ho chuan ring khal hak mai sangpu ya lo mit me awang chuan an top le ri a chuti lai chuan ke ni pu an bul kan thleng phei to enge boina ineya sangpu ya chuan no lo beng per tu bula chuan ati changbola partner hi in ken sa thin tur me nula an pot chop ngai lo ati bai bai ya kan lo she don ya sangpu ya chuan tham lo za thiana changa chupa chu athin rim mel to khop mai hei nula in nga lom ti in ke ni chan ho chu ten om deuh hian min mela pakhathi ka lo ho ange ti in lili chu apot tamaya iwan zak thelo tak thanga ro ti le a maya ben ka rwala chupa chuan chila chak phur phura a mel rap thak ja chu thinjim mel ze thian min lo mela tok ro che boina kan du lo sangpu ya khana lo ti le a farmhouse alo mai kan tum chu khapa bok khan ka ba na lo pota ka lo thing hal no ka go cha che chhuah tum chu ka lo danga ka maya iben ang chia khan imunga khan kala beng ve don khop ka ben dan ero anuam don ania chupa chuan ala ti noi ni ania go cha che chhuah lai ka shelo chupa chu leya atlungal topa chhut betin atnek zui mol mai in chunga tangin tlangwal rual anon chhuak huka anin phek swal tamaya meiche pathum chu kan chi ai to khop mai
gospel du tok ro ti in po tho ka tuma alo chang tlata ka thinjim to lu tuk le hlau thong to bok si chuan ti ngai na ka she to lo ka chap taringota bernain min lo kai rualin asir lama kanin sa seng thuai thuaya palian le olian te hi aron aw thata kan mi paho chu midangin an lo chelwata an re diak mai a chen chuleya an la tal chua chua rules in chevek Gerald poisa ron da angche ti in sang puya chu palian deuh pa khan aw khum bul bula nangni po ti in anin swal pui ho chuan ena thinjim melu tukin farmhouse a alu zuya gochan min lo ena ka chap ti amu chuan a thinjim mel kha dang lam ngal veka in thiam lo lu tuk mel ron puto vadaro sang puya khan lo ti thum bul bula ki ma chuan a ip te changin poisa ron phormul mala in chunga tlan luta sang puya chuan gochan hnunga ron beng thuk thuka mei chi ho an chi ai lu tuk mu fang u ti in midang ho chuai na an che sap sapa bike dana laman pan hloma lili le barnai ponan zui ve ngal gochan min lo en chuan ka thin phurang lu tuk chu ka lo thodeu hok hoka ka thin arim em bok min lo kai atum chuan aban ka lo beng tha a shil hai de win min lo ena a bike dana lampanin ka kalsan mok moka sang puya khan chik de win min lo ena engwanga kha nula kher kha in race pui tura som nge mo ani le voi khatma helai huna hian ka kal to ngai lawang ka hlau hlo hlo an bike bulan lo ding khoma lili ka mu chuan hlau thong ngoi ngoi mela pu ka va pan wata asam ka chul sak chuan alo tap chhuak hlop hlopa ka kwa be thwaya anunga ka beng dat data a chhavek to ti in ka hnem mul mul bok gosele sang pui lo thleng chuan ngun de win min lo ena gose in thlashung lu tuk mel chu ka khongai lu tuk ka thin arima ka chan nu hlau thong lu tuk khan min ti chi aya rel rumu malpo ka pu theilo gocha hnunga chuan ngoi rengin ka chuanga a hnunga chuan ko in ka be thliama ama tak po chu ngoi ro ro mai ka chap chhuwa khoka a bike ti dingin min lo thleka a chuk wata bike a chuan kala thureng ti ngai na shat lo mel de uyan min lo en vung vunga ka ti pal ti in min lo kwa atuma a oma ka lo chum dat data ia em ni ka hlo thon zia kha isya em ti in ka in sut hlop hlopa ka sya lom ka ti pal ka in sum to ang ti in a oma min lo kwa beta lili kha soizom lovin ka in hi hlop hlopa lili kha hlau thong lu tuka ka ti thali a ka sya lom a thavek to e hetiangai om hian shi om ka ti to kha ka sam alo chula iban wat lo chuan helmet hian ka khu da yang che alo ti chuan ka cha nui ti a helmet min lo khum tirin anui hu khuka helmet chunga chuan ka lo ki ve tha to bernai te in ko ta kan dinga pita bike le dominica bike lo omtela kan zulu chuan an mai pe ma dam do en lo hnoi sak mol mola dominic om tharo imak bernai na lo ti hlak hlak thechon to chu ati le chuan a thi palom le pakhat chuan lo ti hluk hluka thi pang chu I chaw khop mai ka thian nu chuan ati bar mai khoi local vero nang po bernai chuan ati le hlak hlaka pitala chuan a ho em mai ka hodon ti paina chuak da ya a honul nul mai khonge lili ka ti chuan a hlaulu tuka amungal dai ti in min changa ka ngai to reu tak tak ani ka fanu chu o go san lo ti ta ka chuan ka mel rala a thei tak tak ani ka wangai ven lok ka lo phele huna dam doi ka lo hnoi viang che ti in ka kal sana lili ka ti chuan min chang lo reng reng ka va en chuan amit ala ching tlata ala mu hil lo ti ero ka sha abula ka va chua anung ka chul saka alo tho chua khoka lau to chu o voi khatma kan kal to lawang ke ma thiam lo leo ani ti in chap cheu chungin ka ti chuak thei shama ka chania wa pheiro go sakha wangai ven ri ro avut ka tilu tuka ka lo mu ang ti in lo nui toy taka kan mu thar lo tur tho shilin ka chwa san zuya go chadam doi ka noi chaklai chuan nui ke huin min lo ena amit ko apema abyang ki adukru iboka ti chung hian ala nui vur vur thei hi amak ka ti amai pem chu ka ena kalung oi lo tak tak ani ke ma ka inveng thelom kalsan deila tiang hi engma thleng dol lawa ka ti mual muala inveng theilu tukang I hwai sena ma se ka kyangai om chuan ke ma nge inven him che ka du ti in min en vung vunga amita enin itan hian ka hluviawem ni ka ti le hapa alo bu ngat ngat dominica chu bernai mal chunga amu hil ba ma amut nge tak ma in ho che ka ti khop mai na chok na in neyem ka ti a fricha om thu min shil nu in chaukalama ka pheya ka wada brak rak mai go sa lo phei ve a
hei hi ei ro chuan ana azia mayang ti in tuinen kalo pe a nui ru ru ina eya in ti theilu tuk mel hi apu a ka nui ati za bawk si ka thin hi ati rim tho bawk sia hei hi Dominica ka va etir venge ti a phei mai ka tum chu min lo ban vata du tho lu tukin min lo fo pa choi do kana min bo ti ti a han du tho zia chu o ka ombor chu ka kor chhana aron tham sala ka lo tho hok mai gosa ka ti chuan chol datin min lo ena hei ba ka thui ka pel don lo hlau chu ti in min ron fop thale a ni lo ke ma jok chu ka dik don lo tu na top lo chuan ka taksa fan vek to du tok mai ro ka lo ti tham chia ka du tok ro ka ti thale a ain lak shan no chuan sitting room lama man mo devin ka pheya tui bottle le na chok na chu kut khur ti ti hian bernai ka pe a Dominica kha kai thola etiro chuan ho toro se ka lo ti zungzunga go sakha chaukalama la om reng nge alo la phei ve mi alo Dominica du lo chung kan ho lui tira aria atum tlata ka phal der se lawa an chian dunin anin zui chhuak chu pon thlengin kan va thla a kan lu a kan mut fel chuan darli ari chu ani deuh mai khuma mu in lili chu ka kwa thaka alo mu tui to khop mai chutia tui dewa alo mi hil thei chu a thaphian jok chunjom zel tur in zawa in mutui mang thale vek ule